ram wachal then som na chutia ama chanchin ngot an soi chu nuam lo ati hle a ti thla ka hun ti hria in thil dang a soi pui ta daya tlangwal dang te po an lo chuang kai sak sabbok nen bu seng hun nai to zia le kham khop ai tamma seng tur an nei thei mai an rin thu te soin in lom tlang dial tura in somin zan an tum toya leng not ar a khuan al ta ka chuan nularun sangkai ti tikal lak lo po ti topin zolbuk lam an pan ta sap sapa valupa ten khaile mutong ule an ti chuan thu oi takin tuma bengcheng tolovin mutsai an rel taloma chutia lungtar khomi puite tui takle engma enghel nei lawa an mut chua lai chuan ral ratan phul pui kholal tana lalfa palu alak sakna wang che kholal in chunga ve thung chuan lal lian rima chu alal na in chung dunga chuan ve kuan sekin ka fa palu la tu chu ral ratamo nia khoi kholal khuale tuinge ani engwanga ka fa palu hi laringot nge ani tia thinrim luat wanga mitsen room chungin a upa te chu a en kwal duna upamin chuan lalpa kan lalfa palu la tu hi dam reng tla kan ilawe in melma po kan ni leilo apoi soilo lalfa palu ala du mai hi thitla kani lalti thinrim zul lau takchunga ti masate te in a soi zom le a lalpa kan lalfa palu la tu hi lal du liana lalna lungdar khuwa ani e kan lalfa palu ral ratan alang chan po hi engdang nilovin phul pui kholalin aron tir awanga la ani ati chuan lal lian rima chuan kafapa thina chuan lal dang in rol an om itina emni ti in upamin chu thial pon pong tal khopa hasang thialin azot lea ni e lalpa he phul pui kholal hian kan lalfa palu la tura ral rata atirna chan po hi afanu thina khan lalfa pa in rola apu tlat wang ani ati meu chuan lal lian hrim chuan ole ka upamin nge i beng awa than roe tuna chuan leido nei khuwa kan nita mipa ral kai thei chin to phot chuan phun pui a hun ti rero se nithum in bua seinan hun mangsela ti chuan lungdar kholam an pananga kafa palu la tu ral ra talu anon hol turani kafa palu la tu ral ra talu an lang na konga ring lo rol apiang chu an vai ma tur ani ang lungdar khuwa an ti tur an ti zo nuwa phul pui khuwa halral vek turin phul pui lam an pan le ngal tur ani ang ti in ro thap zet a rel tariap mai le khuwa alovara kho eng le ni chuak lo min chungleng sawa te chuan thingzar moin orol an chua ro mai po azam pole chiai to a dai hlawak lawa chuan ram ar te po an khuang ala chuti lai chuan lungdar kho in tina nulabu leng ri athum non dupa vok puile ano hruaite ril tram chuan an chokuang an lo nor ve boka chu mai lanilovin no pangnin hlei zual puile nuar ran deuh hawin an nu te mong po hung man lo khopa buai takte chu an lo ti boi bel cha ve le bok nen a khapum chuan an ri teng tu ani bere ral ra te thian dun po jing taka thawin mani in lam ve an pana tuk chuan ai khama an kho hmor lama si sang tura an kho kot chua in ngak turin an in tiama ral ratan in a thlen chuan anu le anaw to pui chu an lo tho to a rei pui la chuakin uipum tia vela lian
thing ro chu a ek phel sok soka chutia thinga e lai chuan kha iwa ek na sa to ve tlangwal tha nge nge adol lo deuh chu ani khamo ti ri a hriat ro chuan hoi chuak watin e khai ubiak zamala nireng chein jing thang thanga enge engei tu ta ral hra ta chuan alo ti vara valupa biak zama chuan a eng nilove vo in ram chua itum le tum lo hriat ka du mai mole ram chua itum ta klawin tin kan pasal tha nung zui ka han chak dewa tin a then suka ral hra ta po nui vurin pasal tha a han chiar tham em zong kan lani ve lo himo tuk chuan ai khama lai oranen kan khomar lama si khu chan kan tum dewa lo tel vela a thaviau takang valu pa ho na nuaya chuan thla muang dewang chu ti in si chang tur chuan a som ve ngala biak zama chuan mai thina kan pasal tha te thlazar nuaya lo chuan muan na le himna khoya ama kan mulei nem ti in ra da chu amel rala ti ta dai ila tun lai kan khom dan hian ka ngai te lam a tha thei tlat lo mai ka ti eng emo tak hi chu kan ma son ngei don ni hian ka rechina ra tan ati chuan pasal tha te nge in hriat na te hi a chak bik te khuanu hian a hual him tak zet cheuti a hriate chuti chu kan lo in ral rin deu angai don ani chu kan lalpo kalo soi pui don nia ti in tuk thuan tui taka ai tura in thain wal upa biak zama chuan atin santa a ral hra ta pon a thing e a zo ta poka in chunga lutin apa tak mai nung puaka lo thulam chupanin apa kianga chuan thut munarem vea kapa tun lai kan khom dan hian ka ngai ati tha thei de lo maya kan khuwa hian ning emotak kan tong don ni in ka hretlatane ati chuan ral hra ta pa pasal tha ral tha ta bo chuan ni e keipo ka ngai a tha thei de lo maya engemotak chu kan tong dona hriat na ka nei ve tho mai chu wang chuan kan lo in rin lok angai don ani tin alo tui nia ral hra tanu le anaw tu pui ero a engama ma in an lo hlau thong ema an che te reng chu an che fu lei thei lo hiala ral hra ta chuan kapa kan khuwa hian eng po tongin ma chonila kanu tenen hian mun him lam pan wat ula kadune ka hun kal to akhan poitam tak ka khoya mi poi soin mi tam tak lu kalak saka khotam tak katiral chi to a chu mai ni lovin lal tam tak pasal tha te ka tha sak to boka chung ho chuan kalulak tumin he ka sailen na khuwa ngei po hi mai wa pa chan tir vek an du ngei don ani chu wang chuan ka chung tele kan lal he khomi pui te hi himdam takin om sela ka duwa ka hun kal towa ka thil ti thalo tak wanga in tor hi ka du lo ani ati chuan ral thata chu angoi de wanga anu le anaw to puite tuk chuan siam lai po chun zom lei thei lovin ral hra ta thu soi awang chuan an hlau thongin an mang ang lok ema an lung a che hial ani ral hra ta thil soi chu pumpel thei ni ram sela o an tiril ruwong vonga ral thata chuan ka fapa i thil soi chu adik khop mai kan lal le khomi pui te hian an tor tel ve kher hi ke pon ka du bik lowa tin i hun kal to chu akal liam to a siam that thei ani to lo chu wang chuan malam panin sak takin kan om tur ani kan ma a eng po lo suakin ma chon ngai don po ni se ka fa lungai ma ta che ipa ka dam ve tek chung hi chuan
tu man an ti nat se ka phalangai lawang kan buang sa na laya kan tlai che palange tiro u tuk thuani kil phot mai tengu ati zom zata tua puite nu fa po har chuak zokin tuk thuan an bua sei lai chu an chhun zom mol mola an siam zo chuan an ei ngal mol mola tua puite nu fa chuan tuk dang ang lo takin an chobar chu an lem tha hlei thei meu lo ani bere an dem om hran lowe in dole in run hi zong mei che om nem tan chuan arab thlakin a hre om tak e matin ni ral hra tale apa ero an chu ei dan pa nga in an ei bora an mahuna hun rap thlak lo thleng tur chuan an chu ei ati buai phave meu lo ani tuk chuan puar taka anei nu chuan ral hra ta chu in siam sok sokin kot chua lampanin asilai ne a in pu chuak ngala kot chua atlen chuan lai ora chau alo la oma lai oran ral hra ta asilai pu chunga kot chua lampana lo kala mu chuan lompa kan kal ngal mai do nem niang atia ral hra ta chuan lompa tukin zing kan valupa biak zaman local ve adu thu alo soya kalorem ti ve mayasin in thlarung mel tak suan atia valupa hauna chuan valupa hauna nuaya chuan kan thlapo amuang dewanga kan phui sui sot don zonia lai ora chuan alo ti thena ral hra da chu a tho huaya valupa biak zama nga ka reipo an thut ma chuan alo thleng ve ngala lai or engma hrilo chein ilom pa hne na hian local ve ka du thu hrilin karon in tho ve ngot mayasin in thlahung mel taka valupa biak zaman ati chuan e khai iron telve thei keizong ka thla muang ngal suai mai ka ti teu kan kal mai do nem ne lai oran ti chuan in thurual takin an kho mar lama si sang tur chuan kalan siam ta a wang che kholama ve thung chuan rammu turin ni khatle zan khat anin bo sei to a chuti lai chuan wang che kholal khon bol upa te zinga pakhat chuan lal hne na thu thlen tur poimo tak anaya wangin man mo takin lal in lam apan lok loka jing thang thanga chuti taka man mo lal in lam apan lok lai mi puiten an mu chuan mei che om nem ho chuan thil tam tak ngai tuin an lo hlau thong ngal em ringwata mi pa kani in ti chin te chuan lal thu le la tlema zong an lo hre to bok nen thil ni dan tur chu an ngai ruat thiam ngal maya khon bol upa pakhat man mo taka lal in lampan loka chu lal in thleng to in lal in chung anu chuan lal pa le lal nu upamin le upadang pathum anno om to a chutia a khon bol upa man mo taka tholop hlop le a mela thil poimo tak soi tur anei ti hria tak lal in kongka dinga tho hi kok chu an en thapa lal lien thima chuan ka ro rel na tlang min kil pui tu ka khon bol upa chu jing thang thanga enge ingei tu ta poipang a omem ne khatia ha tholop lop ko pa iron tlan tak chiam mai ni ati chuan chu khon bol upa chuan lalpa thupoimo tak soitur kanai ani tholop lop chung chuan a hantia animo i ha dam phot sela i soizom don nia lal lien hriman ati chuan voi ni thum vel thola le kokin lalpa ka ha dam to e he ka thil hriat hian kan tan na satakin kong a ol sampha don ani atile te phota upamin chu loin rolin engti zongin mo alo ti he hoa khon bol upa bok chuan lalpa ral hra tan kan lal fa palu la
phul pui lal kuta thlen tura kalna konga mongbu khoram chin dailutin chuta chuan mongbu pasal tha ho nen inti thin rimin ralhra ta hian mongbu pasal tha somve lai atha saka mongbu pasal tha te atha zo nu chuan phul pui kholam panin akal le ngala akal nu reilo te a mongbu pasal tharam wak te chuan an kho pasal tha te nun na nei to lo ti hriat taka let pheng phung le in beina nu ma an mu chuan chik le zuala en kualin an kho pasal tha te bei tu hi mi pakhat chau ani ti an hre thei ta ti chuan ra hra ta nu chuin phul pui khoram thleng an chuya du tok mai lovin an chui zom zela an nu chui chuan phul pui khuwa alut nge ani ti an hre chiang ta chutia an nu chui lain apan nalama kalle an tum lai tak chuan phul pui kho pasal tha ten lo dangin an khoram chin chu chuasan ngal turin an ti ngal tlonga ma se mongbu pasal tha de chuan kan khoram chunga in beina nu ma le an pasal tha te ruang let phung an mu thu te an pasal tha te thattu nu chu sui zuin in khuwa hi alut nge yani an ti pon phul pui kho pasal tha chuan tu ma kan khuwa a mi khual an lut lo kir le ro ati tlat awang le an le thum ve lai tam an nia wangin thil poizo athleng thei ti hria in an kirsan taringota tia soin a chol tata lallian hrim chuan ti chuan eng tin zel alo ti man moa khon bol upabok chuan lalpa mongbu kholal hi kan thurwal pui thei ani ngat chuan nasatakin kan tan kong ol sampha nge in karing tlatani a han tia lallian hrimale upadang lo om sa de chu bungau ngowin ole a thae ka khon bol upa nge nge ka ro rel na min kil pui tura ka thlan te hi ka thlang sul lo le cheuane kan upa thu soi chu thulom om takania tuk chuan ai kham ve le mongbu khuwa chuan tlangwal pathum hantir kan tir ngal donia tin kan thurial hi mi pui te hriat tir ni sela ka khotlang wal po mongbu kholal thu le la kan ngai chan ri tur thu ril ngal ni ro se tin lallian hrim chuan thu ati tlu ta ngala ra hra te pathum po kal zelin so nu her hreda chuan an si chan tur omna mun an thleng ta hlola walupa biak zama chuan khai a karam wak nu to in kein sia ma se helai ram hi kala hre hau lo mai sila chu alian le mai boxia nui ver pa hian atia thangte an do ngal sok soka salian tham deu lo chu hun nga ka in ringin an thu fara sate deu si tuiron tlan te chu en kan ri in salian lo chu hun chu an ngak tangar ngara rei tok wang an nga nu po chuan salian tham mel chu soi lo an thom po hriat tur a om reng lowa lai ora phei chuan aning to ngang ni turani a chesek to maya ni po kola aliam lekta an sadu zong thom hriat tur po a om thei meu lowani a ra hra ta po a beidong ve lek tamai chutia beidong ril ru taka an thut ngoi kar lai chuan an vaya mu thei tur si hian ra hra ta mazona chuan zukchal ki moi le ro pui zet mai hi alo pen chuak ta zan mai le lo om le om lo hria tumin a nara len ruaya lo a om nai lowa hria in si tui chu nu tho tak le thlamuang tak hian an dot khola ra hra ta tan chuan a mazon tak ani boka ka arem hlea ma se ka tum mel a pu ho lowa walupa biak zamale alompa lai orate ka ada mia ti a hriat hlea ka atum lo dana ama ang bokin
valupa biak zamale lai orate po chuan ka an tumbik lo ti ria takin khodang an hoi tadaya akal liam don taknia la ria in ral ra ta chuan zukchal ngong ru deng tliak rop turin angen mu chu a thlo chhuat tir ta dur mai le silai ri are rol chuan zukchal chu angong ru tliak awanga thlebui chungin leya alet renga silai zen le amute sole te photin zukchal tluk nalama chuan kalin an bel chiangal thata lai ora chuan ral rat ika fu le mai ti in ral ra tangen mu in zukchal ngong ru aden tlia chu akuai thlep thei hiala valupa biak zama po angoi mai thei bik lo hei zet zong khuawang la si te ven ani nge yang aki tela chu azar moi em mai le ngala hetiang zukchal ki moi takin kan khopa sal tha in bang amoi tur hi ka thik deu rum mai ka ti ati suak hiala aka tu ra ra ta po bang bik lo hetiang zukchal ki moi le ro pui hi avoi khat ka na chau ani boka alom na chuan vana tong hial ome zukchal chu rang lian puya chandarin an phur tok aya ritma phur an siam theu nu chuan asa thalai zong chu an phur zo thei shama muangchang tolowin kholam panin hozai an relta an phur arit tlang bok nen man mo viau ma se an du ang takin an man mo hlei thei meu lawa ma se mi pa kani indi chin thiau an ni boka leng not ar khuan ma devin lungdar khokot suwa an thleng man rama ram vachal then som na kan lo chiar zo vele ta